Umm thawnthu kan ngaithla leh dawn ang a chumi hma chuan ka thil tawn te kan sawi ve lawk ang a nimin khan nimin lampang khanin thawnthu ah ka thawnthu rawn chhiar turah khan a background ah music kha dah ve ngei kha ka tum a internet atang te khanin free music download tur ang chi awm ho kha ka thlang a ka bei ve nasa khawp mai a mahse kan post khan ah enge copyright claim kha alo awm ta zel mai bawk si vang khan ka buai dawn hian ka hria a ka delete leh ta a pahnih pathum vel kha ka rawn dah chhin hman a ah pakhat kha ka rawn dah a chuanin a dang kha chu ka rawn dah lut hman lo a mahse ka delete leh ta hlawm a aw pahnih ka dah hman a nih chu chuvang chuanin a phen a music lo awm lo. Duh ve riau tute tan kha chuanin in lo min lo nghah leh deuh hrih chu ka ngai dawn a ni an zei vak hlawh bawk nen min lo hrethiam hram hram dawn nia tih kha thu hmahruai ang reng deuhin ka rawn sawi duh a chuanin ka channel te hi ah in lo ngaihthlak thin chuan khawngaih a min lo subscribe sak theuh turin in lo la subscribe lo nih chuan ka rawn sawm cheu a min lo hrilh darh sak vel bawk ula a lo awm dawn hian ka hria a. Tin comment in rawn dah hianin kan inpawh phah deuh sawt ten ka hria a chhiar te hi nuam ka ti a kha kha min lo comment sak thin ula a lawmawm viau ang tih kha ka rawn sawi tel bawk a ni. Tun tumah hianin kan thawnthu ngaihthlak tur hi chhang urtu zirlai tih a ni a tunah kan lo ngaithla tan tawh ang. Hmanlai hian chhang urtu pakhat hi a awm a, tuktin hian a dawrah hian sakawr a lo kal thin a, chu sakawr chu chhang thawp a lo phur tir thin a, nikhat chu he sakawr hi chhang thawp ka lo pe ziah a, mahse engtin engmahin min rul let ngai mang si lo va a ti a, chutah a zirlai hnenah chuan Vincenzo naktukah sakawr a lo kal leh dawn a. Chhang thawp ka pe leh dawn a, nangin a kalna hre turin i lo zui dawn nia, a ti ta a. A tukah chuan sakawr chu dawrah chuan a lo kal leh ta ngei a. Chhang urtu chuan chhang thawp a lo phurh tir leh a, a zirlai Vincenzo chu chhang a pe ve bawk a. Tichuan Vincenzo chuan sakawr chu a zui ta a. A hnu deuhah chuan bawnghnute lui hi a thleng ta a. Chutah chuan Vincenzo chu dingin a chhang chu a ei a, bawnghnute te chu a in bawk a. Mahse chumi hnu atang chuan sakawr chu a um pha thei ta reng reng lo mai a. Tichuan a pu hnen lamah chuan a let leh ta nge nge a, a puiin awmze nei lo taka a lo let leh a ni tih a han hriat chuan naktukah sakawr chu a lo kal leh ngei dawn a, khawiah nge a kal tih i la hriat chhuah theih loh fo chuan ka zirlai ni thei tawh lovang a lo ti a. A tukah chuan sakawr chu a zui leh ta a, a hnu deuhah chuan wine lui awmna hi an thleng leh ta a, a chhangpai chu eiin wine chu a in leh a, sakawr chu a hloh leh ta daih mai a. Chutia sakawr chu a hloh leh takah chuan mang ang takin a master hnenah chuan a kir leh ta a, a master chuan lo ngaithla teh, a hmasa berah chuan ngaihdam a ni a, a vawi hnihnaah chuan sawi sawisel lova chhuah a ni leh a. A vawi thumnaah chuan vuak a ni thin. Naktukah sakawr chu i zui fuh thei lo a nih leh vaih chuan nasa takin ka vuah ang che nga, ka thawn haw daih ang che, a lo ti a. Vincent zawk khawngaihthlaka chuan engtin nge tih chuan ang le? Tichuan a tukah chuan meng kar chungin sakawr chu a zui leh ta a. A hnu deuhah chuan hriak lui hi an thleng leh ta a. Vincent zawk chuan, Enge ka tih tak ang le? Sakawr chu ka lak atangin a kal bo dawn a nih hi. a ti a. Tichuan sakawr kaihna hrui chu a kawng hrenah chuan a thlung te te a, a chhang thawp chu hriak nen chuan a ei leh ta a ni. Sakawr chuan kal tumin a pawt a, mahse Vincenzo chuan, Ka chhang thawp ei zawh ah ka kal ang, a ti a. A ei zawh hnu chuan sakawr chu a zui leh ta a. A hnu deuhah chuan ran vulhna farm awmna hi an thleng ta a. Chutah chuan hnim te chu an seiin an bit em em mai a. Ranrual te lah chu an cher hlawm nasa mai si a, an kein an ding thei tawng tawng a. Vincenzo chuan chuti taka hnim sang leh ranrual cher em em si te a hmuh chuan mak a ti hle mai a. Farm dang awmna hi a thleng leh ta a, chutah chuan hnim te chi tawpin a chungte chu an an rawvin an tawi hlawm em em mai a. Ranrual te lah chu awih awm loh zawk khawpin an thau thung a, Vincenzo chuan. Han en mah teh sawlai hnim sang tak tak te awmna ah ranrual te an cher em em a hetah hnim hmuh tur an van em em na hmunah lem ranrual te chu an thau leh em em mai si a a ti a sakawr chu kal zel a Vincenzo chuan a zui zel a a hnu deuhah chuan vawkpui hi a hmu a a meiah chuan a khat tlatin lian takin a lo intawn teuh mai a chutiang taka mei tawn a han ni chu mak a ti hle mai a an kal leh zel a chutah tui dahna taikuang ran chaw pekna ang hi a lo awm a chutah chuan an a awmna chu an va thleng ta a chutah chuan u tawk hian chhang them ei tumin theih tawp chuan a lo ban a mahse a la thei lo va Vincenzo chu a kal leh zel a a tawpah chuan gate lian tak mai awmna hi an thleng ta a sakawr chuan a luin gate chu a han ti ri a kawngka a rawn inhawng a nula nalh tak mai hi a lo chhuak ta a ani chuan Madonna ka ni e a ti a tlangval a rawn hmuh veleh chuan engti turin nge i lo kal a a lo ti ha mai a Vincenzo chuan he sakawr hi ka master hnenah chhang la turin a lo kal ziah a ka master chuan khawiah nge he sakawr hian a ken thin tih a hre thei lova lawm a ti a nula chuan a tha e lo lut rawh khawiah nge a ken thin tih ka lo entir dawn che nia a ti a chutah nula chuan sual te nau kan faina hrem hmuna thlarau ho zawng zawng te chu a ko va ka fate u helaiah hian lo kal teh u a ti a thlarau te chuan lo chhuk ta a a then a tam deuh a then a tlem deuh te a pe a inang lo tak tak a a pek hnu rei lo te ah chuan chhang te chu a sem zo ta vek a chhang a bo zawh vek hnu chuan nula chuan Vincenzo hnenah chuan i lo kal kawngah khan engmah i hmu lo vem ni? tiin a zawt a Vincenzo chuan hmu e nula ka master in sakawr zui tura min tirh hmasak ber ni chuan bawng hnute lui ka hmu a a ti a nula chuan kha bawng hnute kha alawm ka fapa ka pek a ti a tlangval chuan a ni hnihnaah chuan wine lui ka hmu a a ti leh a chu nu chuan kha wine khan alawm ka fapa tih thianghlim a nih a lo ti leh a chutah tlangval chuan a ni thumnaah chuan hriak lui ka hmu leh a a ti a chu nu chuan kha hriak kha alawm kei leh ka fapa min dil thin chu a ni thum ni chuan eng thil dang nge i hmuh leh le tiin a zawt leh ta a tlangval chuan farm leh ranrual te ka hmu a ni hnim tam tak a awm a mahse ranrual te chu an cher em em a a hnuah farm dang ka hmu leh a chutah chuan hnim hmuh tur pawh a vang em em a mahse chuta ran te chu an thain an thau hlawm hle thung a a ti leh a chu nu chuan chung te chu ka fapa mi hausa hausakna hmuna awm te an ni a eng ang pawhin ei nasa mah sela eng thil tha mah a thleng thei lo va a thau te ve thung ho hnim peh tur pawh nei lo te kha an re thei na a ka fapa chuan a chawm a an lo thau ta a ni eng thil dang nge i hmu leh le tiin a zawh zawm a tlangval chuan vawkpui a meia khat tlat a intawn ka hmu leh a a ti a chu nu chuan ka fapa kha chu an rosary te chhiar reng mai mahse ka hnenah emaw ka fapa hnenah emaw tawngtai ngai si lo te an nih kha ka fapa chuan anmahni ah a va tawn ta a ni a ti leh a tlangval chuan ran tui pekna teikuang ka hmu bawk a chutah chuan u tawk hian chhang them lak tumin a lo ban a mahse a la thei lo va a ti a chu nu chuan pare thei takin nu pakhat hnenah chhang them a dil a chu nu chuan a kut chu na takin a lo vuak sak a a chhang them chu a thlauh tir ta a ni chu lo eng thil dang nge hmuh ka fapa a ti leh a tlangval chuan eng dang mah ka hmu tawh lo ve nula a ti a chu nu chuan ani chuan min rawn zui rawh thil dang ka lo entir leh ang che a ti a a kut chu rawn kaiin meidilah chuan a hruai ta a chu tlangval khawngaihthlak takin thir khaidiat inchhek ri te a hriat a thim tham a han hmuh chuan a thi lo chauh mai a chhuah leh nghal a duh a chu nu chuan sawng khaidiata thlun te saw inchhir a tap te an ni a thim tham a mite saw thi tur khawpa sualna nei te an nih saw tunah chuan lo kal rawh sual teh nau kan faina hrem hunah ka hruai ang che a ti leh ta a ni chutah chuan eng thawm mah an hre lo va a thim dan chu a nasat em avang chuan engmah reng an hmu thei lo va Vincenzo chuan kalsawn a duh a a chhan pawh hrehawmna in a phuar bet tlat ni hian a inhria a nula chuan tunah chuan father thianghlim te awmna biakinah ka hruai ang che i hmu em ka fapa. Hei hi Father Thianghlim te biakinn a nih hi. A tirah chuan a khat tlat a, tunah chuan a ruak ta a ni. Lo kal rawh, tunah chuan baptisma chang lo te thlarau awmna ah ka hruai leh ang che. Heng te reuh te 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 hi hmu em? Heng ho te hi baptisma chang lova thi ta te an nih hi, a ti leh a. Chu nu chuan Paradis hmuh tir leh a tum a, mahse Vincenzo rilru chu a buai nuaih mai sia. Tichuan tukverh atang chuan a thlir tir ta a. He lal in ropui tak hi i hmu thei em? Sawtah sawn thut phah pathum a awm a, pakhat chu i tan, pakhat chu i master tan, chuan a pakhat leh saw i pi tan a ni e, a ti a. Chumi zawhah chuan gate awmna chuan a hruai leh ta a, sakawr chu a lo awm tawh lo va, Vincenzo chuan, Tunah chuan engtin nge ka hawna tur kawng ka hmuh theih tak ang ni? Sakawr hniak hi ka chhui anga ka haw leh mai ang, a ti rilru a. Nula chuan, Mai mi chhing rawh, a ti a. Vincenzo chuan a mit chu a chhing ta a. A men leh chuan a master kawngkhar hnung lamah chuan a lo awm reng mai tih a inhmu ta a. A master leh a nupui a pi hnenah chuan engkim chu a hrilh ta vek a. Chung thil zawng zawng a hrilh zawh vek hnu chuan an pathum chuan an thi a, Paradise ah chuan an kal ta vek a ni. Awle, thawnthu maksak tak niin ka hria, kha zawng kha a ni e, tawp ta.